ka thuma shoi ka ron thlak dona ka channelah hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar ti ang ran chi te dragon ti te ka ron tel tho to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo thawnthu la si pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngaihthlak tur ka da tho boka chu ba ka tuna tang chuan thawnthu zirtir nei tha naupang te zawng ngaihthlak ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan libik neya thawnthu ka ron chhuat thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel dona chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu thawnthu chi hrang hrang naupang atanga pui tlen thleng ngaihthlak tur ka ron post deuh reng don boka chuanin i hmai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka thawnthu ron dah thar te i lo hmai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don reng achak om bawk ani le kalom le tuna kan thawnthu ngaihthlak tur chu lal FAPA CHAWNGZAWNG THATTU ti ani hmanla hian lal pakhat hi a oma FAPA pathum aneya nikha chu a FAPA upa ber chu a thui hruai te nen sapel turin an chuaka zan alo ni chuan ami te chu ama tel lovin an lo hoa lalpa chuan khoi ange lal FAPA ti in alo zota ami te chuan heta om lovem ni chon hui her nu de ba khan sajupui omin old milk kyanga luidung zo in min tlan san de ya chu ta tang chuan kan hmu le tak mi lo wangin ama in alo ho to ni kan lo ringa sin an lo tia atu ka po chuan lo la ho tak si lo wang chuan anau cha lal FAPA chu a u zong turin a chuak vele ta lalpa hne chuan old milk lama ka wakalange chulama chuan nge thleng reng ti ka vena nge atia ti chuan a sakor chunga chuangin luidung chu a zo chhota a old mill la nei hle to tia chuan a kalkonga chuan sajupui hi kongkan zawngin a ron tlan ta a lal FAPA pahnina po chu a u ang thowa sapel mi ani awang chuan chu sap zupui chu a ve ta hala a kalpui a kai zaweng tu te chuan an lo ngak char chara ma se an ngak chuak thei si lo zan alo nia lal FAPA chanchin reng shet an nei si lo ani ti chuan lal FAPA kai zaweng tu te chu lal in lama hoin thil thlen dan chu lalpa an hrilta a lalpa chuan mak ati hle maya ma se a chi ai lem lova atuka lal FAPA no pang berin sapel tura chwa adu thu a hril chuan lalpa chuan old mill lamakala a u te chanchin le engwanga chambang ngen ni ti te shet tum tur chuan alo ti ta a lal FAPA no pang ber chuan a u te kai zaweng tu ten lalpa hna thil kaldan an thrilai te kha uluk takin lo ngai thlaranga film khur taka om atum ta ani ti chuan old mill a thlen don hnaya chuan a kalkonga chuan kong tan zawng hian sasupui hi a ron tlan le a ma se lal FAPA chuan ran sadang pel tur anga chuak jok ni om tak hian ngai sak mi alovin akal zela a hnuah chuan chulai old mill chu mundang atangin a han pan le chin boka old mill ma chuan pitaral lo thu hi awa muta a sakor chu awakal hnai tir te te a chuta onel om tak hian kapi chi baile heta hian i chengim ni ishaim helai old mill hi rosan ani toy mokalo ti sin awatia pitar chuan lo ena himlo mel tak hian alu chu lo thinga rosan a ni e ania lom tlangwal ka thu soi hingun takin lo ngai thate he old mill vela hian engma tireng reng su mun thalo takani hi alo tia lal FAPA chuan tinge kapi engthil nge heta hian oma tin a han zota pitar chuan akyang vel chu hlothon mel takin a han en kwal te te a an pahni chawin an omani ti a hriat vele chuan lal FAPA chu akyang a local ngai tur chuan a han hui te te a chuta zoi te hian heta hian dragon a chenga lom sati bai om takani sajupui angin achang thina
mi te chu helaya old mi la hian a hruaya aloman thina lom a then te chu thata a ei thina ma se then te chu thatlovin leihnuaya ripa atan tir thina ni ke hi amitang te jinga mi chu kania atana thok turin minda ani hi ati tamaya lel FAPA naupang ber chuan kapi ka chan chhuat chei duangem ti in a han zota Peter chuan kanau chu I theilo topang chu dragon drop thak tang mai chu aswal zia le chak zia mai chu I shelo zok ang ti in a changa lel FAPA chuan kapi engemaw min lo hret sakla dragon chu ka hne theimial mai theisin chu ti ni chuan ka chan chuak theidon chelom a han ti le a Peter chuan a ring che lo na lel FAPA naupang perngen na chu ti sak ngei a in tiam ta ani lel FAPA chuan ani chuan kapi dragon hi khoi ange a chakna om ti te ama taksadik tak hi mundanga da em ti te zanina min lo hret chhuwa sak lo tumla naktuk tunang huna hian kalo kal le don nia atita a ti chuan chu mizan chuan dragon chu alo hota a cho ai khamnu chuan Peter chuan ti mutumin alu chu alo hi asaka chuti pa chuan master khovela dragon chakber ini karing min han hrilte khoi ange chakna hi om I taksa moi taka hian nge mundanga zo ti in a han zot ta a dragon chuan room deuh tria chung hian Peter iti dike dragon ti taka ka chak lutuka lom ma se ka chakna chu ka taksa hi chuan ka da lo teuh lo mai da ila chuan a hlau thon don lutuk tlak ka pia thuga son ka da ma le ti in a chang ta a chu vele Peter chu thuk omna chuan a tlan phei ngala azuk kun hniama a han chul vel pa chuan o thuk moi lutuk ka master chakna in thu rup na thuk khu tu mei wap te hi an van hlim tak em avati chula dragon chu ni za em me hian a lo nuya ka bum che ni hi Peter ka chakna chu kha thuka khan om reng nei nem buher khol ma thingkunga son a lo mom atile a chu vele Peter chu tlan chuakin thingkung chu avak kwa ngala o thingkung khovela thingkung moi ber kan master chakna hi uluk takin ven tlatla thil thalo engma thlen tir me suang che avati le a dragon chu alo nui le a ka bum le ta che ni hi Peter local la kalu hi lo hiat le rite chuan thudik chu ka hril don che nia a chan po I master hi min pangai tak takin ka hreta e atia Peter chu alet le a dragon lu chu a hiat le ta a dragon po chuan chakna thuruk chu dik takin a hril ta ni mun hla taka ka da ni helai mun atanga lalram pathumna zar omna khopui bula son lui thuk deuh mai oma chu lui monga chuan dragon na chenga dragon ko chunga chuan sanghal a oma sanghal ko chunga chuan sazupui oma sazupui ko chunga chuan parwa a oma parwa chunga chuan chawngzawng om le a ka chakna chu chawngzawng chu ani e mi tu poin chu chawngzawng chu an thatani chuan ke chu ka thi ani mai ma se ka himani chulai lui bula chuan beram pu bak tu ma an kal ngai lo tuna phei chuan beram pu te pon kal ngai to lo a chan po dragon chuan an beram te lo e sakna sat to em awangin chulai lui chu a min cheto khop mai ani na taka phei chuan zar ngei poin chulai huna beram pu da tur mu chu a har sat to viau ani ka hril meng che Peter I master hi afing tak zetani ti in a hrilta tuna chuan Peter chuan dragon chakna thuruk chu a hreta vek mai sia atuka chuan lel FAPA naupang ber chu a hrilta vek maya lel FAPA chuan rom manna asiam tangal vata dragon chu ne ngei a in be se ni berampu angin ein thuama akuta tiang kom akenga nelram pathum na lampan chuan akalta a thingtlang engemazat le khopui engemazat akal tlanga luite le tlang len tak tak te akal tlang zel boka atopa chuan lelram pathumna zar khopui nge mai chu a thlengta a lelina chuan ava in lana beram veng tu tura chhor turin avadila veng tu te chuan makti tak hian an lo ena beram veng tu ni chu idu tak tak amo I chiang che amo an lo tia an thiante an ko le a an hera chuan hete hi tlangwal pakhat beram veng tu ni du alo kalania an tia
chu thu chu alo thang zela lel in chunga an lo hre zela atopa phei chuan zar ngei po chuan alo hreta ani alo hriat ve le chuan chu tlangwal chu ka hnena ron kalti ro u ti in thu a peta ngala lalfa pano pang ber alo kalve le chuan zar chuan kaberam veng tu ni idu tak takamo ti in alo zot ngala lalfa pano pang ber chuan adu thuin alo changa zar chuan kaberam te veng tura ka ti che chuan khoyangi hruayang khoyangi tlattirang ti in alo zota lalfa pa chuan khopui pia son lui oma dilom ni an tlatvel na tur poram chang tak nen ti in azot leta zar chuan ani chuan nang po hen chulai lui chan chin chu ilo hre to tho ani chu engdangi hriat ti in azot le a dalfa pa chuan beram veng tu te chu an bo thin ti ka hria ati le a zar chuan makti tak hian chu ti chung chuan i van le thei be sin ila tum du tra lamo ti in makti tak chuan azot le a chu ti lai tak chuan zar fanu nei chun lel fanu mel tha em mai mi khwal tlangwal lo en rang tu chuan apa chu azuk hril ruta kapa so tiang tlangwal mel thalu tuk tak mai su chu beram nena kaltir mai chi ani lowang alo le le to lo phe chuan a rap thlang don e mai a hantia zar chuan a fanu chu a rule vele a bingcheng su ka note so tlangwal himna tura i du sak tum dan hi adik chi alawania tun hi ril ru no hun ani lo hi lal beram te chungchang hi kan ngai poimo ma sak phot angai ni hi alo tia chuta lel fa pano pom ber lam chu aron hoile a anhena chuan a tha e tlangwal beram veng tu ta na lak fel anga in ngai thei tong i momo tur zawng te la khom fel la in ha tur chu i thok tang ngal don nia alo atita a lel fa pano pom ber chuan thil pakhat le lok naktuk zinga beram te nena ka chho huna wi sathiam chak tak pahni mule bagpipes ka keng tel du ong atia heta bagpipes ati hi baza rimoi hamchi ani zar chuan inei don dia ti in alo tiam boka atuk jing ma taka lel fanuin atuk vera tanga a en ruk chuan chu beram veng tu thar chu lel beram te nen a chuak lai chu a muta a mu chu adara chuan a fuwa bagpipes te chu a zak ze a wi sathiam te chu a kai boka lel fanu chuan a vahan poi tak em alo le le ngai to om si lova chu lova a mel tharo pui me sia atia chu beram veng tu thar chu a mu le ngai to don lo mu le ngai to don lo anga angai tu chuan a hlim lo em maya mut le po ati hlei thei lova lel fa pano pang ber po chu lui omna chu athleng ve ta a beram te chu tlatira amu chu thingtum chunga afuk tira akyanga chuan ui te chu athlung boka a bagpipe te chu leya chuan ngata chuta a korfual chu hlipin amoza zial chawa waisen tak mai hian luilam panin ring tak mai hian hey dragon lo chuak la lo in buanang miang chu chui hlau ni chuan atilo maya chuta cher choi mai hian hlawa tunge hlau chu aron tia chu thil hlaom rap thak tak mai chu alo chhuar wal chuan tui tu chu a phul bul maya khomola chuan ron vak chuaka lelfa pa chu akonga aron manta lelfa pa po chuan het tak mai hian alo chel ve boka ti chuan lui kama chuan anin thea an lum duna atuama chak zok om theilo chuan anin buan ta tak maya chonu herlam alo ni chuan ni asabok nen dragon chu a chaw tak zet to a o kalu savut fut mai hi tui vot rei roya khuan hanchia theila chuan van sang taka khen ka vot chho thei tur che hi nia le atia nelfa pa chuan thom zenei lo sei mai te su zar fanu khan ka chal hiron fop sela chuan min vor san thei le ta sang ka vorang che mole ti in lo changa eng tin mo dragon chu lelfa pa chelna tang chuan talpi ta tuya chuan in himin apil bo ta te maya lelfa pa chuan lo ngak renga ma se chu mini chuan aluvun tak ngel po aron lan tir talo tlai alo ni chuan lelfa pa chuan anin be na a bal kai te chu silfaya
uluk takin in hathale ta tharlam takalan le nu chuan abiram te chu akhal hole ta mu chu adara afule a ui pahni te chu akebula kalin ani chuan bagpipe chu moi tak mai hian a ham ho ta committee bagpipe rian lo hriat chuan anina tangin ron tlan chuaka anin kova beram pu alo let le e an tino no maya lalfanu chu atuk verbula chuan alo tlan fata beram pu chu dam thatakin a mu le chuan akut chu a oma ngatin o antia a thawaya zar po alo lom hle maya alo le de chu amak ka ti ve de ve het amak ka ti ve deuh het langwala hen engemoni ngei na triau na ka nei ni atia atuka chuan zar chuan a chia hlo rin tak tak pahni chu engthil nge thleng ti hre turin lui lama chuan atir ta a lui lan theina tlanga nimbuk phena chuan an biru ta beram veng tu lo thlen lai chuan an di chu chulai chuan an lo om to a beram veng tu in dragon chowa a mani anga a auvel lai te chu a auvel lai te chuan an lo thlir anga rin taka beram veng tu in hey dragon lo chwala in bon liang miang lau lo ni chuan ati lang ri te chu an ria tuya tanga o hlom devin lau a tunge lawang ti ri te po chu an ria chuta tuiron so bul te chuta tanga dragon rap thlak tak mai lo chuak te chu an lo en ranga vaukam lama alo wak chuaka beram veng tu kong aron man chat lai te chutiang boka beram veng tu in dragon chu nget taka lo man let ve te nasa taka in thea anin buan le top mai lai te chu an en reng maya atuama chu ne tu an ni lova chonu alo in hera ni alo sata em maya dragon chaw te deuh te po chu an hmuwa chuta dragon chuan kalu satak mai hi tuivot rai maya khuan han chia theila chuan wana khian sang takin ka vor chho theng che a han tia chuta tlangwal chuan chu tiang thoi om lo soi mai su zar fanu son ka chal hi han fop sela chuan min vor san theile hnia sangin ka vor theng che tia a chang ri te an thre zela chuta dragon chu tlangwal dom na tang chuan a talpi ta luilama kalin a in hima apil bolai te an ena an nga wangwang nu po chuan alu chip tak ngel po an mutalova ti chuan zar mi tir te chu berampuin a hmu ma chuan man mo takin an tlan ho zar hne na chuan an thil mu le hria chong te chu an hril ta vek maya zar chuan chu tlangwal chak zia le hoi sen zia te a han hria chuan angai sang hle maya a hne na chuan chu dragon chu a that thei ani phot chuan lelfanu chu nupuya anei thei tur thu a hril ta ni chuta afanu chu kova a hne na chuan ka fanu naktu ka hian beram veng tu rola ikal veni chuan nangpo hian kanram tan he sakol rap thak tak no bona ko nga hian ipui ve thei don ani huna lo thlen huna achala i lo fo thei chuan iti theng ti ro irama wang tal po hian a han tia nelfanu chu sendeu tana a khur deuh dar boka zar chuan tinge beram veng tu in ngaihlawm tak chuan hlaumi alova dragon ama chhon line zar fanu chu alo khur mai don emni a han tia nelfanu chuan kapa ka hlau chu dragon ani hleinem alo ti vata zar chuan ani chuan enge atile ngala ma selal fanu chuan enge a hlau zok ti chu inpuan adu box silova ti chuan zar hne na chuan kanram tan hian beram veng tu chal ka fo chu angai ni chuan ka fop mai ang chu atile ta ti chuan atuk jing alo ni chuan beram veng tu chuan beram ven tur te chu a khal chuak le ta adara chuan mu chu a fule wanga a kebula ui te chu an kala a bagpipe te azak ze a bula lalfanu chu a kal boka lalfanu chuan hnuailam a en tlata lalfapa chuan a khur deuani ti a hmu chuan hlau suang che lalfanu du tak engmai na tin na lowang che ka tiama che a han tia lalfanu chuan zoi te hian ka hlau hleinem a tia ma se a sen deuh trana a khur deuh der thawa beram pu chuan amit taka en chunga han hnem chu adu viauna a kun tlat mai boxia hemi trum hian zar nge po chu a ro rel na mi te ho ne an lo vakal masa luilan theina lai tlanga chuan beram pu le dragon te in beina top ber tur thlir tur chuan
an thut mun te an lo rem thlap to a berampu le lal fanu te an lo thlen hnu chuan berampu chuan mu chu a hma ang pokin thingtum chunga a fuk tira ui te chu a thlunga back pipe te chu le a ngat poka chuta korfual chu hlipa amoza ziala chuta hoisen takhian luilam panin oring tak me hian hey dragon lo chuala loin belang miang I hlau lo ni chuan atile lung nok maya chuta orap thlak tak me hian hlawa tunge hlawa tin ron chang le a chuta le tui chu ron so phula sakol hlom em mai chu aron lang le ta vào kam lama chuan ron vak phei le a beram veng tu pa ko nga chuan nget tak mai hian aron chela beram veng tu pa po chuan nget em mai hian a lo chel ve boka anin chel du nget dun boka anin the kwal vel na samaya lui kama te chuan an lum kwala na sataka anin be hnu po chuan atu jok ma chu chak jok an om lova chuti chung jong chuan lalfanu chu an bul loka chuan hlau na mel pureng reng lo mai hian a lo ding berang boka chuti pa chuan beram veng tu pa chu a lo fui so maya a trul thota pui mai thei tur chuan a lo in ring ve na samaya chanu lama lo ni chuan ni a lo sata em maya dragon chu a chak lo le tran ta riau maya kalu salut tuk mai hi tuivot right maya son han chia theila wana khen salu tuk men ka vot chawng che mole a han tia beram veng tu chuan chu tiang oi om lo lu tuk sei te su zar fanu hian ka chal chu han fop sela chuan min vor thei le ta sangin ka vorang che chu tin a chang zata chu vele le fanu chu ron tana beram veng tu chu voi thum aron fopa a masabera a chala a voi ni na a nara a voi thum la chu muya a fo apiang chuan a chak na chu a let za velin a pung tial zela dragon chu nget lut tuk tak mai hian a mer faka chu ta le sang lut tuk tak mai hian wana chuan a vor tamaya a vor san em awang chuan zar le ami te po chuan an mu thei ta lo hiawala chu ta alo ta thale chu a thum truka a ke pok maya a ko chunga tang chuan sanghal hi alo tlan chuak nga la beram veng tu chu alo in ring sa boka chu vele chuan a wi sathiam te chu a thlun na tang chuan a chhuak nga la ani chuan zuana an pot som ta vek maya chu sangal taksa tang chuan sajupui hi aron tlan chuak ta chulai phul hmuna chuan alo tlan zau chu wi sathiam te chuan an lo pot som le a ko chunga tang chuan parwa hi alo thlok chuak le a chu vele beram veng tu chuan amu thun chu a chua wana chuan a thlok chawa atin riam tak mai chuan chu parwa chu a thama beram veng tu kuta chuan aron da ta ani chuan chu parwa chu lo zai honga a chunga chuan chawngzawng hi alo om le a chawngzawng chuan min zuaro alo tilau lawa beram veng tu chuan chawngzawng ngonga chel ran chung chuan ka una pa te omna min hril ro a han tia chawngzawng chuan I naw pa te mo an la damalom old mill noya rip chunga an om buher khol hunga khan wilo thingtoi pathum azung tar to tak ringin an dinga chung thingtoi te chu kitin azung te chu sa tangche chuta chuan thir kong khar rit teuh alo omanga chu riblu na kong khar ania I chuk thani chuan mitang tam tak tar deuh te lano pang deuh te poi mu tawang I naw pa te po chung zinga chuan I muang tuna chuan ka hril vek to che boka kanun na chu min zua ton lom ni a han tia ma se beram veng tu chuan chu chawngzawng ring chu a her tliak ta chu sakol swal tak mai laka a una pa te a chan chhuat thei dan tur a hriat kongom chun chu ani wang ania ti chuan le dragon a thi ta ka chuan zar le a thri hruai te zawng chu tlang atang chuan lo chukin beram veng tu chu an ron ko a huaisen an ti zia te chu an thril mol maya zar chuan sakol lom tak laka tang hian min chan chuak ta vek ani hi kalom zia le karam mi pui te lom ze antirnan ka fanu hi inupui tan ka pe che atita a chuta beram pu chuan kalom lu tuke ma se lel fanu hian min du ve te ani si lo chuan ka nei ngot theilowang ti in alo changa chutianga a soi chuan a hma zana a om dan le chumi tuk jing berampu azuilaya a omang che khanel fanu chu alo sentro trona alo khurle dar boka chuta lel fanu kani na angin le karam chungin dragon rap thak tak laga tanga min chan chuak tu ani wangin
berampu nei hi ka ti tur ani e chu lova chu tiang lo po chuan nei ngei chu ka du tho ani a han tia a thu soi top na lam chu zoi a soi zoi em awang chuan berampu chau chuan a hre theia ma se ati dik tho lom a chan po berampu hre ta tan chawa soi ani reng ani ti chuan chu lui kama ngei chuan berampu veng tu chuan han in silfai na hun po anei pan hma le a korfual po a hak that le man hma chuan zar chuan lel fanu ku chu lain tlangwal ku ta chuan a pe a nu pa a puang tangala chumi zo chuan chu beram veng tu chu luya chuan in bol fire fai taka in chele nu chuan a back pipe chu a ham ta ti chuan lel fanu le zar le an thui roi te ho chu khopui lam panin an hota an beram te chu an ma an kal ve zel boka khochunga mi zong zong te chu an in atang chuan lo chuakin dragon tha ani ta ka wang le an lel fanu le beram veng tu hoi sen tak in nei na wang te chuan lim em mai hian back pipe hamri ria chuan an ron lam ta so meya in nei na chu ro pui takalom ni in an lom na chuan kar khat lai a o boka beram veng tu chuan zar hne na chuan ani na dik tak chu a hril ta a zar chuan lel FAPA ka di ti bo ti in chu a thu hria chuan ati lom hle maya ma se mak ati hau lo thu te hrilin ani na taka chuan ati ratang khan a lo rin deuh sa ani thu te a hrila ka fanu hian lel FAPA lo chu a hmangai don lo reng ti te hi ilo ngei to ve mai lo mo an ti zuya lel fanu chuan a pasal hne na chuan ke chu engang mi po ni la ka hmangai thawang che ti in a hril ru sara ma se apa hria lo turin a soi ni lel FAPA chuan a una pa te tan tir an ni thu le vahoa vachan chuan ngai thu a hrila zar chuan a lo phal hle maya lel fanu chu hroi ve ngal tur le a ma theng ber lo le turin ati ngal boka rem an ti tlan hu chuan zar chuan an mani chu ro pui taka zui tu tur mi arwata amal somna nen a kaltir ta ani ti chuan lel FAPA chu a lo kalna lama chuan net le in thingtlang khwa le khopui tam tak pal tangin lelram pathum a pal tanga lui tam tak le tlang len tak te a kal tlang le nu chuan beram veng tu in ngaihthlom tak ke kal mai ni to lovin adin mun ne na in me takin sakora chuangin ro pui takin a hota ni old mill ro san to na mun awa thlen chuan pitar chuan a lo ngak renga kashiasin kalal FAPA a chan po ram huai kha a thi to ni a lo tia lel FAPA chuan nie kapi iti dike dragon chu luya khan ka hmuwa dragon chunga sangal chunga sazupui chunga parwa le parwa chunga chawngzawng te po kha chuan chawngzawng chu ka that to a tuna chuan in lama ho turin zalen ini to e kapi chuan mitang zawngzawng te po chua zalen vek an ni bokang atita a ti chuan bui har khol hnung lama bui lo thing tuai pathum ding te chu awa hmuwa akita an zung te sat bunga chuta ngei chuan thir kong khar tak mai chu aloin hong ta a rip chung thuk tak mai mitang vandoi tak an lo om treu na hmuna chuan a chuk ta lel FAPA chuan chulai hmuna ta atan chuan atang chuan a hroi chhuah veka anin lam thewa a ho tir ta a u te pahnih po a hmuwa a pa hnena chuan hroi ho ta bawk ani lalpa ina chuan hlimna na satak mai lo thleng ta lalpa chuan a thin lung tak chuan a FAPA pahnih te chu a hlo hlena ngain mule po alo in be sei to lo hial mai hi alo nia lel fanu chu angai na hle maya a FAPA upa ber ne na ani nei lo tur chu poi ati pui hle maya a upa ber chu nei theisela chuan lel lu ni mai tur ti te angai to ti chuan lel fanu hne na chuan lel FAPA no pang ber hian theina anga hle a thatakin dragon po a thatani ti chu phadrual ani lova ma se ano pang ber ani mio mai sia lel thu thleng lo tu tur chuan a be sei om lo khop mai sia man mo takhan lo nei lo in nei lo ula chuan lel FAPA upa ber po hian ol sam takin a hmangai mei tur che hi ani sin le atia lel fanu chuan kalo man mo kha kein chhir hlei nem chu lova ani hi kapa ro lo tu tur ani boka lel FAPA no pang ber kyang a hian berampu mai po ni sela kahlim em mang atita ani chu top ta